Hebrai sal tlangwal bung som paruk na zing khofing acha made atang chuan Israel ho chu an zaruai to a mausian in nga khom na mun tur asoi ko thler pakhata chuan varchian atangin Israel ho chu an phului lui to mai ani chu ko thler zau pui maya chuan an ron in no khom tup tupa kiltin atang chuan an local khoma nu naw chang che tak tak le tar to tak tak tenen an biram le ran rual zong zong nen chuan an ron kal hloma chu ko thlera chuan an len to lo awangin mausia le arona chuan khopui pon lama an hruai chhuaka no pangle meichia chhar tel lovin maktadoi zetan ni awangin khopui chunga chuan an in zui to plei theidon lawe moti tur hi ani a faro in ropui takot chu an kalkong ani awangin an thompo faro in atang chuan a thale maya bong buri te kelbe te le nu fa lo in ko twar ri te le mi pui phun mur ri te chuan faro in chu a khok rum mai ani Israel ho mai ba ka saltam takin an ron chim boka ai gupta ram chu an chedong rama an ngai to awangin tu man omna tla ka an ngai to lawani mausia hian khoilai ram nge a thlen pui don an shelawa tuna an omna mun hi ani lo phot chuan lungoi em tura anin ngai ani heng ho ba ka hian saltam takin zalen na an muta a anin ngaya kalna tur dang an shat lem lawa wangin Israel ho chu an zui ve ngot mai ani faro chuan mi pui ri lui thom le ran sham chua te chu apin dana tang chuan angai thakura aram chuan na satakin an twar don ti shereng ma se a uingam to lo ani ber tuna chuan atan chan han lak na kong om le harviau to don ani ni danga asiat ngai mi alo beidon na in aron tuam vela mana anu puya sun po khan tunang em hi chuan shom ati chuang lo ani athin lung le ngai to na zong chu ruak hwai na sha a engtia bulhan chan le tur nge ni ang ti te po ngai to hlei theilawa atuk vera tang chuan mi pui zinuai nuai chu en vunga atunu zo ani nge omna po angai to chang to lawani heti lai hian ko thler pakhata chuan zo ani chuan asakor chu khalngil tumin ala boy pui ve meka mi pui nan chim na sat ema wangin sakor han thunun hlei thei ani lawa englai ma in heng hun hian ron chi mangti alorin ngai lo awangin sakor wal chu soilo sakor pakhat thunun po harasa ati thina ni si a mi pui omlo na lama po heratum chuan sakor chu thunun rual lovin azwang vaka hetiang kara thiam taka han thunun tur chuan athiam nai na dei mot lawani apu faro in a chwa sana tang khan khoilam nge pandon ti in shemya lovin adu du lam panin asakor chu chak tak takin alim tir vak maya ina chuan tu ma mu turanam to don lo ti asiat boxi awang chuan han hole ringot chu adu boxi lo aril ru chuan anu chanei chun te chu han she chhuaka anni la chuan an lo lom vakin a ring boxi lo kalepa han sha chhuak le hlol maya nimin loka kum khwa a in mu to lo turin anin shen fel der to boxi han zong le don te reng po ni se hetiang mi pui kara chuan engtika nge anin zon muang ti po ngai to ngam ani si lo asakor boy pui ha lutuk chu a han chola atana ti ol samber mi puirwala kalmai chu athlang ta zoka ti chuan mi puirwal chuan asakor chu mawng chang in a khalve zela khoi muna nge an thlen pui dona khoi thleng nge kalve don po en shabik lo mi pui chu kalsan tuma han be chiam po in a hlo cham zel mai boxi a aril ru chuan khoilama po kalse beidon na chau lo chu mu tur omina shelawa ai gupta rama hala han cham san tur nei na in she boxi lo tuna zet chuan lalfanu ang maya hoi sang lar chin kha mi pa ngai ang mai in mi pui kara chuan hoi kwal vel ve mai bokani malam han be sei tur nei to lawa nunglama han kir na tur chan la chu pakhat ma anei to bok heklo ariang ngoi mai ani khopui chu an chwa sana khopui atang chuan thui fe an kal le to a arona le mausia chuan ma an shwai zela mausia chu kum somria chuang zet ni to ma se chalai ang mai in phur takin akal sau maya englai poina kuta chuan beram ve na tiang sei tak chu mu turin oma chu tiang nge chu mangin pathian in thil maktam tak ati to nge ani Israel ho tam zok chuan an thom hno nei chun te chu puanin an tuama an pofur maya achanin to lai rin an thom hno le bung bel vel chu an phurluk mai boka Israel ho chuan ma an shwaya an hnunga hian namdang salve tho tan che hovin an ron zui ve do a heng ho tam tak hian an kor hak lai ti lo chu engma an keng ve lawa heng zinga mi then khat chuan an thil nei chun chu an ron keng ve a an hnung lama chuan an lo in nek ve tul mai boka heng ho zinga hian zo ani po atel ve nge ani
zo ani anan mu chuan mi tam tak chu an phok hru hloma apu ina chu eitur in thua malani awangin athom no chu ala langsar hle maya a then chuan an han mu phat atangin tunge ani an sengal maya engti zia hetalo omve tamai nge ti te an ngai to a mana sal lo ti du da tak tak te bula han kho sa ve tur chuan an hlau thon phui viau nge nge ani ni alo tlang sanga ni sa chuan ron op satan hle maya zo ani chuan engtin tak omze langmo ti te angai to aneu newa chomu mal a ei lo na a rei ve to awangin a ril te alo tram tan ta a han chol te po achak viau to a ma se ama kal hola chuan chol zai an rel box si lo rei ngia lan kal hnu chuan thaler in chan na mun e tham man ti mun chuan thleng ta a heta hian tui chhun chua pakhata oma thing te po ading ve fur mai ani zo ani chuan ai gupta ram chu a chwa san ani ve ta der maya thaler ni sen sa hnuaya chuan engchen che ange dayang thaler zan khawat chu engchen che in nge tor thei don ti te angai to aneu newa hetiang mi pui makta dwai chuang han thunun tur chuan mi pakhat ti chi ani hau lawa mausia chuan Israel tlangwal zuan zang deuh deuh chu ama pui turin thlang chuaka heng ho hian mi pui te chu khoi muna po chol sela an rem zung zung anga chumi na chol sam taka an ti theina mi pui chu an chen som sak le veka chole ei tur engma keng lo ho chuan an kalkonga thei an hmu piang mu thei an hmu ei thei an hmu piang an chara zana lo thlen meu chuan rin aina lo vot lo hlau maya mitam tak chu puan sin tur po nei lovin leichara chuan an hmu thluah hloma zo ani chuan ama chipui ai gupta mi tam tak a hmu ve a ma se heng zinga hian tu ma han rin ngam tur le thian tur a shelo ani ama she tu te chuan an hwa ani lo le an hlau ru thlat hlom box si a aril ru chuan engwanga hetalo om ve ringot nge ani a engwanga khopui chunga khan heng hawi zui lovin an kal rem hun alo nga mai zok lo asakor chu thunun theilo tareng poni se engwangin nge ke talin alo hole mai lo le tuna zong hon an tum te reng poni se ma ni chuan angam to lova atlai lu tuk to box si ani ramazes khopuya hole mol mai chu angai to a ma se shiat lo hlanin mual tam tak an local liam to si a kale pachau chu a mel shiat om chun ani a ani tal chu han mu se zong a zia om ma na ma se hetiang mi pui tam lu to kara zong van nei thil thu hle lo chuan han mu mai mai chi ani si lova thlan tur dang om ngang si lo awang chuan an ruala kalvezel mai lo chu ti thei anei lova adik chia chuan han kalvezel tur po in ei tur anei ve box si lo an bula mi chen khat an hnar bor bor lai chuan mut lui sham han tum ve a leya chuan a han bok ve ngot na a amu hil thei chuang lo aril ru she om tilu tuk chu amit tui alo far zoi zoya a tap ringam box si lo chuan a in nit fai fai maya a pe an tira tangin hetiang reng renga ngai sak lo hi ala tong ngai si lova varchian lo ni in hebrai tlangwal pakhathi anom na vela chuan lo kala zo ani bulvela lamu hau chu kai thovin an kal thwai tur thu aron shila zo ani chuan asakor te chu tui an puar khopina pe a nim a pe tir boka hetiang thale ram ro lu tuka chuan engchen nge an dai don ti po shabik lo an hau tu te chuan thaler lam chu hoisan sela atiril ru em ema thaler ni satwara twar tura han indale chuan hupur kher mai an kal don chuan Israel tlangwal pakhat bok kha alo kal le a zo ani chu asakor te chu nu chhia turin aron ti tatlat maya zo ani chuan engtin nge heta ka da theyang ke in ka kalangai dona sin om lo ti mel za thian han ti a midang po ke nan kal vek sakor en kol nan huna om lova an ei tur cho om bok heklo bong le ran hute hnelai ho ei tur chau kan nei to a sakor cho reng reng thuwa kan ma mo lo ni chu tlangwal chuan lo ti mya maya zo ani chuan ka kalsan theilo an thimayanga sin han ti le shama tlangwal chuan i shwai chuan an thi tho thawang i chwa ero chuan an tan hole na hun ala oma an thi lawang kan zinga i kal don chuan i kal san turani ati tatlat maya zo ani chuan an kal na tur chin a shiat lo awangin a phei kok pan tak chu a han ena a sit em em maya aril ru chuan o kale pa chuan minan mutal sela chuan a za om deuh tur ani lo le vek le anu tal kha han mu ila atiril run neu newa she deuh chuan a sakor thlun na lam chu awapana a sakor chu an va chwa ta a lom mel deuh maya an tlan kir chu en vong vong maya a han in ngai to chian chuan a sakor ho rwala alo ho ve dei lo te kha en chir le nu no hle maya ma se tu na zong pheng phele pa khwa tlai zo ta si mausia chuan mi pui chu muang chang in a shwaya
chu zo ani loma atla a ti zia atiril ro hle a tun ma in thui takal chu soilo kilong in englai ma in alakal ngai lova tun tuma po hian zan lo thlen to hi chuan akia swan tlang kha yang mai hian pen khat chau pen tur po in thei top chu angai thin ani zan lo thlena an han chol chuan chuna an chung zona chhum ding lua thin kha mei puya alo chang thina chu chuan an omna zong zong chu en pupa chu mai ba ka zan borak wat chu ati zia om hle bokani engchen che ange an kal to po zo ani chuan a shelo an hmalo ka chuan tuipui zawlu tuklo hi alo champau meya mausia chuan baal zefon lama akal pui zela an hma lui puila chu azaw tul tul mai boxi anunga kalpol ai gupta chuan phun noyan chanta a engwangin nge tuipui rek lai panpui lava azaw lamzela panpui khoimuna nge lui chu an kan don he mausia shephian khoilama nge shwai don heram palai lenga hian thi turin min lo shwai chuak ani lek lo mo an ti nau nau hlom maya an thin rim chu an ang bor bor hloma ma se eng ma ti thei an nei lova Israel ho zui ngot mai chu an ti thei chun ani miau si a zui lova han kir le ngot po ni se ai gupta rama chuan faro a mai sen an hmunge yanga chumi an ma chon tur chuan an hwai sen nei na daimol box si lo zo ani chuan ngoi rengin a zui ve a han phun ve tur chuan a pei thlot lovani han phun tur le han ang tur chuan a chaw tong khong lu tuk to a ngoi renga mun rem lai taka mut bor bor chu a chak berani tuipui sen kama baal zefon an thlen chuan kola ni chu atladon swar swar to a thaler vei vut chu tuipui thli chuan aron chem leng heu hewa